Upa te leh Kokhan ho te leh IMEM te duhsakna avanga thusawi tura min sawmtu, min kotu kan Pathian hming fakin awm rawh se. Bible thianghlim chhiar teng u. Chanchin tha Mathaia bungruk changkaw atanga chang 13 zo hian i lo chhiar teng u. Chanchin tha Mathaia bungruk changkua atanga chang changkua atanga chang 13 zo hian chuti chuan nangni chuan hetiang hian tawngtai rawh u, Kan Pa Van ami i hming za awm rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duhzawng vana an tih angin leiin min ti rawh se. Vawiinah hian kan ei khawpin chaw min peng che. Kan ba te hi min ngai min ngaidam ang che. Keini pawhin kan englo ba te kan ngaihdam tak ang khan sual tura thlenna ah min hruai lut suh la, misual lakah chuan min chhandam zawk ang che tiin. Thu thianghlim kan siar tak te min kotu Lalpa fakin awm rawh se. Khaile, vawiinah hian Lal Isua Krista khawvelah a lo kal lai a, zirtirte hnena tawngtai dan a zirtir kha. Sawi turin Lalpan min ko tlatin ka hria a, ka chhungrilah hian. Chuvangin Lal Isu Krista Apostle te hnena zirtir te hnena tawngtai dan a zirtir hi keini tan ringtu nun ni se tih hi thupui ka vuah duh tlat a. Khaile kan pa van ami i hming zam rawh se, i ram lo thleng rawh se tiin a tawngtai a, pakhatna atana kan pa tih hi a thupui hleng ka hria a, kan pa tih hian awmze ril tak a nei niin ka hria a, unaute u. Zoram dung leh vangah piang thar lo kan awm tawhin ka ring lo va, a nun nei tawh leh piang thar tawh te tan chuan Pathian koh hi Pathian lawm zawng tak a ni tih hi a va tha tehlul em. Kan pa tih hian thuk tak a lo neih avang hian ringtu chuan Kan Pa tih a koh ve leh van Pathian khi a lo che thin a ni. Pathian hming fak emaw se, chu van Pathian kan koh apiangin a fate chungah a lawm a, a niin kan tawngtaina te Lalpa in min sang thin a, mal min sawm thin tih hi vawiin ka sawi duh tlat. Unau te u, Zoram dung leh vangah unau te u, chanchin tha kawl tawh te tan leh chanchin tha nei tawh tan te leh pastor te an tan te, evan zawng zawng te tan te, kokhan upa zawng zawng te tan te, mimal zawng zawng te tan pawh hian a hming lam kotu leh amah kotu apiang te nen Lalpan min sang thin. Pathian hming fak in maw se. Unau te u, a va tha tehlul em? Kan pa tih hi thupui tak leh lawmawm tak a ni. Miin Pathian thu a lo var pawh a ni atanga miin Pathian thu hi a lo hmuh a ni atang rengin Pathian ko turin amah an buatsaih sa a, buatsaih sa thinlung thar tlang atanga miin Pathian a ko ve leh khan Lalpa in a lo chhang thin a, kan tawngtaina zawng zawng hi a mal mal min sawm thin a ni. Pakhatna, a pahnihna atanah chuan i hming za awm rawh se tih a va tha tehlul em? Hming zahawmna thuruk hi a va pawimawh tehlul em? Pathian chu min siamtu a ni a, min dintu a ni a, lei leh vana khat tlat a nih avang hian a hming hi a zahawm a, a ropui a. Hming zahawmna hi min a kawl chuan Pathian. Zah lo thei lo leh ṭih lo thei lo ah ringtu hi ke a pen ṭhin. Pathian zah awmna hian ringtu a thlen chilh a, a neih phawt chuan ama sual a lo hua a, ama mizia hi a dah ṭha a, Pathian thianghlimna leh Pathian ṭhatna engah ringtu chuan ke a pen tam pauh leh unaute Pathian zah awmna hi a lo lang tulh tulh ta mai a ni. A va tha tehlul em? Unaute u, Zoram dung leh vangah khawtinah te, chhak leh thlangah te, chhim leh hmarah te, min Pathian zahawmna a neih chuan ama mizia sual a hua a, a tih thin a ti leh tawh ngai lo va, Lalpa nun kawng kraws kawng a zawh a, Pathian thu in a nunpui a chu chuan khawvelah hian chanchin tha hi a tan a hlu in a ropui ta a ni chu. Unau teu a va tha teh lul em? Pathian zahawmna hi kan tan a va hlu em? Miin Pathian zahawmna leh Pathian ṭihna a neih phawt chuan ama sual a kalsan a, ama sual a hua a, a indah ṭha phal a, a nun a tlawm a, a hring nun hi thiam lo an chan a, Pathian ropuina leh Pathian thianghlimna ringtu hi a lawn chuan Khawvelah hian sual rah te, sual kung te, sualna zawng zawng hi a tihsan phal thin a, a kalsan fo thin. Pathian hmel a hmu thin a, Pathian hi a fak lo thei lo a nih chu. Kan Pathian hming fak emaw se. Unau te u, a va lawmawm tehlul em. Mimal tin te hian sual a i lo tlu thei, sual a i lo tlu tawh reng pawh a ni thei, sual hiam te pawh a ni lo awm thei, mahse unau te u, Lal Isua Krista ah khan rawn pan ve teh. Lal Isua Krista ah chuan bawlhhlawh hi a leng lo va, Lal Isua Krista ah chuan sual hi a leng lo va, mahse Pathian hmutu tan erawh chuan leng lo hi a awm lo va, a leng fai vek a. Chutah chuan ama sual hi a huat tawh a, ama sual zawng zawng hi a kalsan thin. Chu veleh chuan unau teu vanah hian chanchin tha avanga Pathian i lo zahna te, Pathian i lo tihna avangin vawiin i chungah Lalpa a lawm a, i fate chungah a lawm a, chhungkaw tan chungah a lawm a, kohhran chungah a lawm leh thin. Unau teu, Pathian tihtute leh Pathian zahawmna kengtute apiang ten Lalpa hian engkim mai an lawm thin. Kumkhua in an lawm thin. Unau te u, kan hlimna te, kan lawmna te, khawi atanga lo kal nge, mihring atanga chhuak nge ni a, Pathian atanga chhuak. Pathian atanga lo kal hrim hrim erawh chuan Pathian zahawmna hi an hmu a, Pathian ropuina an hmu fo thin. Pathian ming fakin awm se, unau te u vanah hian Zoram dung leh vang te u, khawtin a mi te u, vengtin a mi te u, unau te u, chanchin tha hian i dam tawh em? Chanchin tha i thlamuang tawh em? Chanchin tha hian i sawl thiam tawh em? Chanchin tha hian i hlim em? Chanchin tha hian lawmna i hmu thar zel em tih ka sawi duh tlat. Unau te u, Pathian zahawmna mi in a chhungril a khat liam chuan mi hi sualin a hmu phal ngai lo va, sualin mite a hmu ro khaw lo ngai tawh lo, ama sual hi an vawi a, Tling lo be leh saruak a indah phal a hmun a zel a, Pathian hi a ta hian ban phar thin a, Pathian khawngaihna te rin thlarau thianghlim ten ringtu chu a hmang fo thin tih hi vawiin leh unau te u Lal Isua Krista tawngtaina kan Pa van ami Tih hi a va tha tel ulh em? Chu vani mi hming zahawmna hian buatah hian ringtute min nei kumkhua zel rawh se, kan chungah hian lo thleng zel rawh se, min pawl fo rawh se, kan chungah hian lian takin ringtute in min nei fo kumkhua rawh se tih ka ṭui duh tlat. A pahnihna pathumna atanah chuan i ram lo thleng rawh se. Pathian ram lo thlenna chu khawiah nge a lo awm tang? Mihring thlarau leh rilru taksa hian a lo thleng dawm mai. Chu mihring thlarau leh rilru taksa Pathian ram a lo thlen hnu hian mihring chu a tlawm a, a ral a. A hringnun zawng zawngin Thlarau Thianghlim hian a luah khat ta vek a. Pathian thil tih theihna leh vehimna leh ropuina in ringtu chu khat liam thin. Unau te u, a va tha tehlul em! Pathian ram hei vanah hian Mizo khawvelah mimal tin te hnenah hian min thlen chilh tawhin a rinawm a. Vawiinah pawh hian unau te u, nang leh keiin Pathian ram hian min nei leh tawh em? Kan nunah hian a thleng tawh em? A nei tawh chuan Mihring hian lal tum mai la thei tawh lo va, thil tih theihna zawng zawng pawh hi a leng thei tawh lo va, thuneihna pawh hian sang zo thei tawh lo. Ama thuneihna leh a lalna leh thil tih theihna chauh hi ringtute chanvo awm chhun a nih avang hian unaute u, mihringah hian lalna te, thuneihna te, thil tih theihna hian Lalram chu a rawn din ta tihna a ni chu. Unaute u. Lalram luah lo reng reng te buanah hian mi tam tak kan la awm thei a, sakhuana leh khawvel mi tan chuan Lalram chhungah a luh theih lo va, lut tur chuan thiam channa te, piantharna te, nun inthlak thleng thianghlimna te, Leh e, Krista mizia neih a ngai a, chu Krista mizia lo reng reng tlang atanga Lalram hi a luh theih loh avang unau te u, Pathian thu Lalram hian min thlen chilh thei lo. Engvang maw tih chuan unau te u, mihring a lo lal chuan, thu a neih chuan, thil a tih theih chuan mihring chhungah hian Lalram hi a din thei ta hauh lo a nih chu. Unau te u. Mi piangthar tawhte tan chuan a va vannei thlak teh lul em? Thianghlimna kawng zawhte tan chuan a va vannei thlak teh lul em? Pathian zia kawl tawhte tan chuan a va vannei thlak teh lul em? He Lalram nun reng reng mihringah hian a lo awm tawh chuan mihring hian Pathian chungah hian thuneihna pakhat mah a nei tawh lo avang te, lalna te nei theih tawh lo avang te, Thil tih theihna nei thei tawh lo vang, ama tih tur chauh a nia vang unau te u. Vanah hian chu Lalramah chuan mihring hi kan lo leng lo va, sual zia hi a lo leng lo va, ama thil tih theihna awm chhun leh a lalna chauh a nia vangin Pathian engkim maia ringtute hian kan chhuang fo dawn hi a lo reng a ni. Zoram dung leh vang te u. Khawtin a mite u, Lalram chhunga lut loh hian mi tam tak te thupek dona avang te, thuthlung dona avang te, thuruat dona avang tein Lalram chhunga lut thei lo hian pawn ka thimah an la dai an la awm dawn avang hian a va rapthlak tehlul em. Van kai lo chu a ni lo, van kai nun pianthar chu an chang tawh, chhandamna pawh an chang tawh, Pathian fa chu an chang tawh mahse thupek an do avang te, thuthlung an dona avang te, Chutiang an dona avang te avang erawh chuan unau te u Lalram chhungah han luh theih loh avangin an nun an tisa leh lo leh thudaihna hian a chan tawh avang hian unau te u Lalram chhungah an lut dawn lo a, pawn khaw thimah an awm dawn avangin an tan hian unau te va rapthlak tehlul em. Mahse vawiin hei ka lo van nei tehlul em. Lalram chhunga lut tawh te reng reng hring nun hi a tlawm a. Hring nun hi a tui ral a, mihring ah hian lalna leh thuneihna avang hian kum san Lalramah chuan Lalram chengtute zawng zawng hian Isua hauin ro kan la rel leh dawn tih ka sawi duh tlat. I ram lo thleng rawh se tih hian sawi tur a va tam tehlul em, a va peng nasa em. Chu Lalramah chuan mihring hi A lar thei lo va, chawimawi an pe thei lo va, hmingthanna hmingthanna a leng lo va, chu a hnekin mihring zawng zawng hi mihring zia zawng zawng hi a tui ral a, a tlawm zo a nih hi. Lalpa kaihhruaina leh awmpuina chauh a nih avang hian Lalpa min awmna piang mai Lalram mitah chuan a lo fu ta tawh si a, unaute u. Chu Lalram neitute hnenah Lalpa mit chu a fut zel tak avang hian unaute u, khawvelah hian an beisei ber chu. Van Kanaan mai ni lo, Lalram, Kumsang Lalram hi an beisei ta tih dan chu. Chanchin tha avanga lawmna mak tak mai sawisen loh piah lamah Lalram luttute hnenah, beiseitute hnenah Lalpan i ram lo thleng rawh se tih hi a nunah hian a lo thleng ta dawm ta mai a ni. Chu a thlenchil te hnenah hian mihring chu lalna a nei thei tawh lo a, thuneihna a nei thei tawh lo a. Lar a thei tawh lo a, inchawimawi a nei theih a nei theih tawh lo va, Lalpa thuneihna te, chakna te, thil tih theihna zawng zawng hi a chhuan tawh avangin khawvelah hian unautu Lalram neitute hnenah hian eh ke hi an pen fo thin, khawvelah hian tlakchhamin awm thin mah ila Lalpa hausakna ringtu chu ke an pen thin. Lalram neitute nena van hausa ringtute chhunga awm avang hian tlakchham hi a hlau tawh ngai lo, tlachham pawh a hlau tawh ngai lo, saruak awm nihna pawh a hlau tawh ngai lo. Lalpa hausana zem ringtu leh unautu Lalram a din tlat avang hian unautu Lalpa ah chuan mi hausa lo ni ta ni chu Lalpa ropui rawh se. I ram lo thleng rawh se tih hi van ah hian unau te u, mi tin te leh chhung tin te hian a hre theuh ang u. I duh zawng vana an tih angin lei min ti rawh se tih hi a va tha tehlul em? I duh zawng vana an tih angin lei min ti rawh se. Van angel ho ten Pathian duh zawngin Lalpa rawng an bawl thin. Leiah pawh hian unaute u piangthar tawhte hnenah hian Vana mi tih ang turin leiah hian Pathianin thupek min pe. Pathian tana nung tur leh Pathian tan inpe tur hian Lalpan thupek min pe a. Khawngaihna te, rinna te, thlarau thianghlim te kawl si hian Pathian hian a thupek hmangin Lalpa thu kan zawm a ngai ta tiin an chuk. Lalpa thupek zawm lo hian unaute Lalpa ro hi a bawl thei lo. Lalpa thupek zawm lo hian a tawngtai theih loh. Lalpa thupek a zawm ve leh ringtu chu Lalpa a tawngtai thin, a rinkhawm thin, Bible a chhiar thin. Thupek a zawm ve leh a chungah Lalpa a lo lawm thin a, a chungah hian Lalpa hi a lungawi a, a tan Lalpa'n engkim a tihsak thin a, mal a sawm thin. I duh zawng ami, i duh zawng vana an tih angin lei min ti rawh se hi a va tha telh lem. Vana mi an tih ang chiah vawnah hian Pathian thupek leh khawngaihna min pekna hmanga min Lalpa rawng a bawl chuan Lalpa ropuina tur leh Lalpa inpuanna tur hlir a lo ni. Unau te va tha telh lem. Pathian hming fakin maw se. Chanchin tha ah mi in nun a lo neiin a lo pian tharin Lalpa thupek a zawm phawt chuan a awm mai mai thei der lo unau te u. Thun hmun pawh hi a ngaih thei lo va, a tan hian inkhawm a ning thei lo va, thil pek a ning thei lo va, a tawngtai ning thei lo, rawngbawlna te chi hrang hrang mai a hla thin a. Awm hmun thu tih unau te u a awm hle hle thei lo, a chhunga nun che che chhuak hian A nunel taksa a khalh kal thin a, Pathian thupek zawm hian Lalpa rawh hi a bo thin. Van a mi an tih angin lei min ti rawh se va dik tehlul em. Pathian hming fak rawh se. Chanchin tha a kan lawmna leh kan hlimna hi vanah hian awm mai mai tur hi kan ni lo va. Mahni leh mahni chhuang thei pawh kan ni lo a, Lalpa kan chhuan theihna tur atan Lalpa'n thupek min pe a, Lalpa thupek zawm tawh apiang te Lalpa'n chawimawi thin. Lalpa chawimawi tu ten a chungah Lalpa'n a chawimawi ve thin. A va tha tehlul em! Pathian ming fak an rawh se. Lalpa thupek sawm leh van a mi an tih ang a min Lalpa tan a nun pawh chuan Lalpan kan chungah hian a lungawi a, Lalpan kan tan hian thil ropui min tihsak thin. Unau teu a va tha tehlul em! Lalpa duhzawng tih miin a ti a, Lalpa thupek hmanga ke a pen phawt chuan Lalpan a chungah engkim mai hi a tihsak thin. Khawvelah hian unaute u, chanchin tha avanga miin retheihna maw, channa avang maw, tuarna avanga Lalpa thupek a zawm phawt chuan a nunah hian lungawi a, khawvelah hian a tuarna te, a chahna zawng zawng mi Lalpan a chhinchhiah a, thlarau lam hausana te a pe a, a tana chungah pawh Lalpan taksa chungah Lalpa lawm avangin a Lalpan mal a sawm thin. Tu tuarna leh chahna avanga Lalpa in kan chungah lawm avanga Lalpan van khawpuiah khian lawm man hi Lalpa min la pe leh dawn. I duh zawng vana an tih angin lei min ti rawh se tih a va tha tel lem. Vana mi kha vanah hian a hmuh theih loh a, vana mi tih nun kan chhung a awm a, a la duh tawk chuang lo va, thupek min pe a, a va lawmawm tehlul em. Chu thupek chu vanah hian unau te u, thupek kan sawina avanga mi tam tak ten an do avanga an chungah tlak chhiatna te lo thleng hi a va tam tehlul em. Pathian dona te lo thleng leh thin. Chuvangin mihring hian thupek a do phawt chuan a hring nun pawh a chhia a, a thlarau nun pawh hi a chhia a, a chhuat awp reng thin. Mahse Lalpa thupek hmu tawh leh lungawi tawh zawm apiang ten Lalpa ah lawmthu an sawi a, Lalpa an lawm a, thla muang a, malsawm nei an dawng an dawng thin. Van a mi an tih angin lei min tihna hi vawnah hian unau te u thupek min pek vang a lo ni. Vawiinah hian kan ei khawpin chaw min pe ang che tih a va tha tehlul e unau te u. Lei dan chuan chaw kan ei a kan puar a, kan duh leh tawh ngai lo. Mahse van chawruai a thlarau tan chaw a kil erawh chuan Lalpan chaw a pe a, A thlarau pawh chu chaw chu a ei apiangin a ril hi a ṭam ṭhin a, chaw hi ei tumin a rilru hi leh a thlarau nun hi hmunah hian chaw chakin a thaw huam huam ṭhin. Unaute u, a va pawimawh tel em? Van chawruai kiltute hnenah Mihring thlarauin van charuai a eina hmunah a ril hi a ṭam dawn tawh loh a ni lo, a ṭam deuh deuh dawn tih vawna hi unaute ka sawi duh. Zoram khawpui te u, eng chaw nge maw ni kan ei? Khawvel politic nge chaw kan ei a? Khawvel sakhuana nge kan ei a? Khawvelah hian kan lungawina turin nge chaw kan ei? Kan ei phawt chuan kan kham ṭhin. Amaherawh chu van Pathian thlarau lam chawruai kiltu apiangte hnenah kan dil a ṭam ṭhin, a ṭam deuh deuh ṭhin tih ka sawi duh. Unaute u, van chawruai kan kilna apiangah ringtu hi a hlim a, a lawm fo ṭhin. Eng pawh ei la. A lawm thin a, ei thei lo hian ei lo, a ei kim vek a, a thlarau tan Lalpan chaw a pek avangin a hlim thin. Tih hi hunah hian unaute u, Lal Isua Krista tawngtaina leh ringtu nana min pek hi Lalpa malsawmna a ni tlat mai. Chuvangin hunah hian Lal Isua Krista na min zirtir duh ber chu unaute u, vawiinah hian kan ei khawpin chaw min peng che tih hi a va thupui tehlul em? Ama charuai min kihna leh Lalpa chaw min pekna hian unaute u, kan thlarau ta hian Lalpan mal min sawm thin. Kan bat te hi min ngaidam ang che, keini pawn kan englo ba te kan ngaihdam tak ang khan. Kan bat te hi min ngaidam ang che, unaute u. Eden atanga sual mizia, Adam atanga kan lo sual tawh mizia zawng zawng kha unau te u, Lal Isua Krista thisen hmun serh i hmangin Lalpan min thai bo sak tlat tawh. Kan banna zawng zawng kha unau te u, Lalpa min ngaidam tawh. Ama thisen thil tih theihna kaltlang Lalpan ama lamah khian a lungawi a, ama min thai bo sak a, ama min lo tlak sak reng a nih tih unau teu a lo hriat chian chuan Lalpa hi a tawh thiam ta tlat a nih chu. Kan eng lo kan eng lo ba te Tam tak a zianah chuan a ni a, he lai Bible tlangah chuan kan batei min ngaidam ang che a ti a, unaute u, kan batei min ngaidam ang che a ti. Lal Isua Kristan a zirtirte hnena a tawngtai a zirtir ang kha a lo ni tlat mai. Ringtute hnena Lalpa ina min zirtir duh ber chu kan sawi tak ang khan unaute u, Kan barna zawng zawng min do dar thintu, sualin min do dar thintu zawng zawng mai kha Lalpan, Kraws hmang kha Lalpan a thai bo a la kiang a, Aman Krista khian unaute min thai bo ta nih chu Lalpa ropui rawh se. Keini pawn kan englo ba te kan ngeihdam tak ang khan a ti tlat mai unaute u. Kan chungah min kan leiba an neihin an pek theih lovin kan kan ngaidam ang hian unautu kan sual zawng zawng kan thai reh thei lo te, kan sual zawng zawng kan tih reh theih lo zawng zawng kha Lal Isua Kraws hmang a thin a thisen thil tih theihna kaltlang Lalpan aman min tlak sak a, min thai bo sak a, amah in banna lehkha zawng zawng amah Krista khian min tlak sak a ni. Sual tura thlenna ah min hruai lut suh la, misual lakah chuan min chhandam zawk ang che. A ti tlat. Sual tur hian Lalpa'n min thlem ngai lo. Pathian chu sual thlem rual a ni si lo va, a ti a. Tui nge min thlem zawk? Setana min thlem thin. I rilru leh i taksa zawng zawng kha Setanan a thlem thin a, amaherawh chu unautu mi inpian than a fel fight a lo nei tawh hnuah hian hmelma pa hian hmelhriat chian ve leh chuan sual kawng a zawh tawh lo, Lalpa kraws kawng a lo zawh ta tih dan hi chu sual kawng zawh tawh loh leh Lalpa kraws kawng zawh tawh ten Lalpa'n sual laka ta a chandam thin. Sual tura thlemna min hruai luh suh la a ti avangin unaute Pathian hian sual tur hian min thlem lo. Khawiah nge mi hruai tum? Ama hruai kawng leh ama ta nung tur te, ama tan in pe tun Lalpa min kei hruai hi Lalpa lo tum a nih chu. Lalpa a ropui rawh se. Misual lakah chuan min chhandam zawk ang che tih a va tha tehlul em? Hmelma pa min beitu leh kan chungah hna a thawk a thawk thin hi unaute u. Pathian hian khawngaihna avangin misual pa lakah nitin min chhandam a, min chhandam zel dawn a ni unaute u a va tha tehlul em? Misual lakah hian min chhandam zawk ang tia va ropui teh lul em? Tuna thawh tur nge unaute u? Kan tih theih lo piah lamah Lalpa'n misual pa lakah nitin min chhandam a nih hi. Lalpa ropui rawh se. Unaute u, sual lakah hian min chhandam zawk ang che tih a va tha teh lul em? Sual thil tih theihna zawng zawng hi ringtute nunah hian unautu a che theih lo tawh lohna turin ringtuna kraws hmangin min ei ral a, min ching ral a, a rah amahin a rap bet a, misual pa laka tah hi min chhandam a, min chhandam tur chuan hneh zel. zel turin Lalpan a mite hi kan chhungah hian Thlarau Thianghlim min dah a nih chu. Chu chuan unaute u nitin thuawina kawnga mina ke pen chuan Pathian duhzawna Lalpa tan a nun a pe a, ama tan an hlan a, ama tan Lalpa tan inpumpek te hnenah Setana min beihna zawng zawng hi sual laka ta chu Lalpa min chhandam zawk ta tihna a ni chu. Lalpa ropui rawh se. Sual lakah chuan min chhandam zawk a va tha teh lul i lo ngaihtuah ve ngai em unau te u. Sual laka ta min chhandam hi a va ropui teh lul em. Ama khawngaihna, Pathian khawngaihna leh Rina leh Thlarau Thianghlim na thawh hmanga miin ringtute chanvo leh ringtute nuna thawh a thawh hun apiangah Mai ni lo, thawk zel ah hian unau te misual pa laka ta min chhandam a, min chhandam min chhandam tu ah Lalpa hnenah unau te lawmthu sei kum khua teng. Kan chungah hian nana ten min bei thei tawh lo, lungngaihna ten kan chungah min bei thei tawh lo, buaina ten min chim bei min chim thei tawh lo unau te u. Pathian khawna la ropuina thawh avang unau te sual laka ta chu ni ti min chhandam zawk a lo ni. Ram te, thil tih theihna te, ropuina te chatuan ta ni si a tih hi a lo va dik a va lo va tha tel em. Pathian ram chu Lalpa ta a ni a, thil tih theihna pawh Lalpa ta a ni a, Pathian ropuina pawh ama ta a ni. Chu chanvo nun chu Lalpan a mite chhungah hian a dah dat a. Mi chutianga chan phawt chuan unaute a un takah Lalpa in a ram chu a din zel dawn a lo ni. A un takah chuan unaute u, thil tih theihna ringtu chu kal tlang thar zel ang. Lalpa thu awina leh Lalpa thu zawm apiangte hnenah Lalpa chungte chu malsawm dawn a lo ni reng a nih chu. Unaute u vanah hian Lal Isua Krista tawngtai leh a mite tana min pek hi kan tan kan va vanei tehlul em? Khawvelah Isua Isua ina a zirtirte nen a lo tawngtai tir dan hi kan tan unautu thlarau malsawmna lo ni ta reng a nih chu. Chuvang hunah hian unaute u, kan tan hian min voh bik a, kan tan hian mal min sawm a, kan tan hian thlamuan thlak awm tak a nih avang hian Lal Isuaina a zirtirte nena tawngtai a zirtirte kha keini tan nun tam tak a lo ni e tih hi hunah hian kan sawi thei tawk ni se, Lalpan kan za tan malsawm rawh se.